chol nit lai khat chu retail store pakhata hian thil danglam tak mai ama a thil la thleng ngai hau lo thil hi a thlem tlat maya ta thok tu pakhat hian an dora thil zor te chu ati fai mol mol maya he dor ngak tu johan hian ni danga alo ti ang thin tho chuan a dora hian kalin a na chu a thok le ngal mol mol maya hetian na tho mol mol lai hian lau le khur chungin atlan chia a Johanna soidan chuan a hnung lampanga hian toimo hian aron khoi ni hian a hria a rang taka CCTV camera an en chu a thil mu chuan a timur uai thei hialani ilo thlirang CCTV camera tanga alan dan chuan Johanna hi tuemo eng thilemoni hian a korlum hudia hian aron pot ni in alanga tunge ti chuan an hoile ta tuemo ama dor tu turemo a thian te mu ain be se lain arin lo deuh main a koron pot tu tuma an lo om tlat si lo lavin atlan che zui ta ni hetiang ang thil tong to te po kan lo om ve to mai theya ral khata tanga a ho om awan hlau lo ti ringot ang hi alo ni mia lo maya atak taka chuan hlo na pia lama ngai tuana ati thui du hle ni he video kan thlir ho le tur hi Misty Sira tenu fa thil ton ni in engamotak a chan em soi tur om si lo hian ngai that lo na riau hi anaya afa pano sian mai nen chuan dunin TV hi a thlira heti lai hian thil danglam tak mai hi arun thlenga bathroom lampang ava hoi chu akong khar hi alo in hong huo maya a ma nok powa ava hoi phei lai po in alain kha thathlap sia mak chu ati hleni a phone chu la in thil thleng chu alo rekota tun hi hetiang thil avoi khat thlenna ani to ran lawa ma se hemizana thil thleng hi chu zandanga ala tong ngai hau lovani hemizana thil thleng hi chu adang lamin ati hlau hle ani eng thil chi nge hemizana a thil ton hi niang ilo thlir hau teang u Please go away. Please go away. You're not wanted. Go away. Whatever you are, go away. Oh my God. This is the scariest thing I've ever encountered in this house. I am so scared right now. Please go away. It can't be spooky. Spooky? Psst, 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 psst. Spook?
Moo? Nau te nu hian a thil ton hi a hlau hle tia hriat theia a hlau hle tia hriat theina chan chu a fapa motor lema ompo chu a bula chuan a lo pom phei dei maya hetia thla lak lai hian bedroom a hian thil dum ron che zok lai hi a lo lang theia ma se a chet ran em awang hian heti lai hian ani po hian a hmun lovani thil dum hi rang lutuk chuan ron lor zokin a pil lut le ngala zan thil alo ni bok nen hriat chu a har ve du mai theiani thil ho mai chu ani hmel chi lovani khatiang angaranga che tur le thil dum che thei tur om ang hi an wang khop mai thom re laya kongkhar ron cheri ridau trial te kha arap omna te zual tu ani nge yang le nang ni ta la ila om reng nga mangem le security guard pakhat hian zan raya a duty na hmuna hotel pakhata hian night round chu aneya hetia kalkul lai hian a thil ton thutawang chuan a top chat maya he thil hi kumsang ni som pakua a thil thleng to khani in a thlen na po ala rei over lawani he video hi helai hmuna thok security officer thianu pakhatin social media lama chuan aron posa a tir chuan hotel nei tu te lampang ven thon na wangin an post mai ngam lo nge a he hotel hi kumsang ka zakwa somret paruk khan the new pon plaza ming aput lain pang mai na satak mai a chuak chim maya heta hian mi tam takin an nun na an chan ani he mi truma kang mai chu khi a hun lai chuan thil rap thlak tak pakhat atling ve phak hialani kumsang ni som pakua alo in her chua meu chuan company rang rual te chuan he hotel hi chei tha in aro pui wang lai tak te po ani vele ta hial ome ma se history du om lo tak alo nei to wange ni don ni thil dang lam deuh thleng hi a om le zeu thina khol then khat te phei chuan thil dang lam deuh thla lampang thil an hmu thu hotel manager ne na an lo thlen on lo bok ani hemi zana security officer ina a thil ton po hi chungzinga pakhat chu ani nge ome helai hmuna na thok security officer nu sam tron hi ron pot tu an omti a hriat theia alanda na tang hi chuan tuemo nin hlei deuh tlan pain asam hi ron pot ta se chutiang ang deuh chu ani ber mai he security officer po hian atir chuan tuemo nin hlei dawin asaman ron pot ani te chu an ring dawa ma se tu ma a hmu tak lawa chuan thil om dan chu a hre thiam ta ni atong tu din hmuna hian ding ve ta angila hemizan hi chuan night round nei le chu achak om du to lo khopang irin danin kumsang ka zakwa somriat paruka kang mai chuaka boral ta te thla rang thil ti te kha ani thein iring ve em le zanlai zanre to takle boruak po ni deuh rui noya hian thian za ho hian hospital huneng mo chen man to lawa an darwa to mun hi an tlowa helai mun hi mania tlongam po an tam lo hle ni in an suya arwala lut ani deuh zelani apon lam landan angot hi ani lawa damdo in bongrual hlui an da kho mai angin langma se a phena hian thling fan thei khopa hlawna thlen thei thil a tel tlatani he hospital Felix Bonis Hospital Santiago Chile munami hi thlaraute in puiti te poin an soi hial thina he damdoi ina lai te chu arap tok chau chuan an eng deuh rei ruai maya ma se thla te muang chung hau lovani engen ton niang in en teang
familia estamos aquí en el hospital Felipe Bunne. Son las... ¿Qué hora es, familia? ¿Qué hora es? La 1:08. La 1:08. La 1:08. La 1:08. thil khen dan hi arangin mulo palpo a ul hle maya an hnung lampanga hian mihring pian ang tak pian dum ron che jok lai hi alo lang theia he thil khen hi a tu te ma hian a thlen hun lai hian an khereng reng lova a hnu fe a voi engemaw zat mai an thlir hnu in an hmule chawani hemi zan hian an mani thian ho ni lo tuemo aron tel ve ti a chianga he hospitala cheng thla tuemo tak chu aron tel ve ti na ani hmel khop mai a hun lai khan muta se chu dangmon lang hong khopin an hlau lu tuk hi an rak teng tung mai theiani zanrei to taka hian Felicity di hian highway pakhat hi zo in atlana zanrei alo ni to nen are in athim em ringot mai ani heti tlan mek lai hian he thil danglam tak mai hi mu in a phone chu phorin alo recordta he highway a hian a mu chu niang le ilo en hau teng u he tlan mek na hmun kong pui hi Arenas Valley New Mexico hmun ni in he hmun hra chiang tu tan chuan thil dang lam deuh thleng hi amak hran lawani a chan chu thla lampang tong tu le hmunia in soi hi mi tam takan lo om to wangani a thil lo record fu po hi mu thiam chu a har deuh mai theia ma se uluk dewa kan en chuan thil var mei khu ang tak mai kong pui tan zonga aron thlok phei lai hi alo lang theiani zin kong khokar kong zet thi chu soi tur neu hi atam ve du khop mai alem vek chu ani seng vek lawang ti achianga thil tam tak hi chu atakani nge yang ti arin thiam thei mai ome Tony hian TikTok account dude my house is haunted ti nein he channel a hian a thil ton kumtel te meu mai a chenina thlasualina alo ti boi to na te chu aron upload thina ke pen thomte hlim thla lo in lar chen te chuan a hmu in a hrefo thina tum khat phei chu chemte a boma an da that thlap hi ama chon ron in vom chuakin Tony hi a fu lo chawani Tony rin dan chuan he ina thla hi no pang ni chuan a hria a hei wang hian room pakhata hian bol da in camera ina alo record chu enin mak ati ve hle ni Tony hi hun engemaw ti chung chu eng thil main ati buai to lova ma se tum hnai deuh khan thil chu aron thleng le tatlat maya eng tenge ton ilo thlir teang But the freaking light came on, this light right here, and it's still moving. It's still moving. There are no strings on this thing. It's been moving for a while. There's no strings on the wall, that's just the chain.
ceiling light te chu anin thena makati hle maya ati chetu thli emo hrui emo engthil ma a si lova amak tak zetani tharau engmo tak chu aron le to ti a chiang reng mai atuk le lama po chuan he thil hi aron thleng le a. Okay, as you can see, it's a little after 3 o'clock. And I'm hearing kids outside playing. If you listen close, you can hear them. But I've been hearing what sounds like a kid in the house. I know it's probably just an echo from them. Over here, see, I can hear those kids out there. Somebody mowing their yard. See, that sounded like that was in here. I swear it sounds like it's coming from in here. There's nothing in the bathrooms or like in the hallway or something. That was weird. What is that? You gotta be kidding. You gotta be fucking kidding. You're in the house. I swear it sounded like it was in the house. Shh. No pang pon lama in fiam thom ni si lo in chung lama hian no pang thom tlata hriat na chu nein chokal lama avalu le chu abeng bul maya hian no pang o nge me hi aron phun tamaya ori hriat te hian tomi hi ati hlau hle maya atol hnung rok maya mani in nge ya po thlamuang takin a thailo chu ani ber maya khoya tak thlamuang takin thayang mo